masang Greek lalram bungkhat Sparta kha mi huaisen le pasal tha om khom na ania khovela sipai thaber anga chhal thin nin an khopui te chuan kulbang an nei ve ngai lo mi chaklaka chuan kulbang te hi engan ni love ti ngai dan nei ngat tan ne Spartan te hi Alexander the Great tan Greek rama alak lo om chhun ania asipai te chuan Sparta sipai te machon hi an tri e tinan soi thrin ani hetianga sipai huaisen nei tur hian mi pano pang ancher thina anin cher dan chu tunruma hian kantar lang don ane Sparta mi pa te reng chuan na pakhat chi anaya chu sipai ane sumdong le ran vul tu ti borvel chu salkuta handa thrin sipai ni tura in cher hi anzirna nei chhun ani heng he boka chel turte in sual thiam turle ziak le chiar thiam turin anin zirtira abak khovel finna le thule hlati borvel chu khap vek kania sipai ro room le torot pui hian bel le paite philosophy ti borvel chu anrelo hle don tinane heba ka hian anin zirtirna poimo chu thu oi hania an ho tu le hruai tu thu akoyangilin I helovin an zom turani anti top mai bokane zirna hi angai poimo lo hanomani chuan engma zir lo tura ti an ni thrin bokane naw piang po andu tui khop mai Sparta mi pa ni tur chuan an kutke hakim turania an chak thahle tur hani bokane no pang song noi pian sual na nei hanomani chuan an chunga za ngai na an lantir ngai lo mi pa an pian chuan apain an kho upa te hna hawada thrina ani hian diklo na aneyam ti hanlo en dik vele a rual aban lo na an hmuchua kani chuan nosen buchip hi khuar khurum afo thete an tia chuan ril drama thi turin an hnuchia ta thina ne en dikna an paltlang ani poin andam nge yang ti chu tiam thei ani chuang lawa apa hian nosen hi ina ho puin waini na bola hei hi epilepsy aneyam ti an dikna niya anei ani chuan chom silent tlak lova angai thina an pai mai zel bokane apal tlang ani ro chuan apuitlin hnuwa ramla nei thei tur ani thung mi pano sen andu fir em awang hian Sparta a naw piang zat vevel chu andam chuak lo nia soi thina ne nuin an fa te chu anen kol reng ngai meu lo boka mi pano pang chu kum sari atlin chuan zirna ma chhon turin a upatok to nin an ngaya an zirna chu agoge antia annu le pa te kalsanin an mani en kol tu tur midang hna hlan thin anne an zirna hi a hau tak khop mai no pangte chu in chhai kola in sual turin anin fui thrina in mu thiam lo na nei reng chu thu mang nilovin kutum mangin an soi fel thin bokane no pangom thadu lo te chu hrui hruala hlap thin ani boka apain afapa hi anung chang that lo wangin an vua ti hriani vai chuan athawang chu a hau tur ani lova a om that lo mana a vovele bok turane mi pano pang rual hian achang chuan mechano pangte poin training hi an nei thrin ane agoge manga no pangan thrual te hi an mamo tur chi hrang chu atlem theyang berin an pe thrin boka phekhok an bun ngai lo hrim kelongin anom tlang puya thomhno aya puan pan tak pakhat anin bel mai thrin bokane cho hi thau siam tua an ngai wangin no pangte hi puar khop an pe ngai meu lo bokane cho hi du bel anomani chuan an hmulo top tur tina ni lova an rila tram chuan cho ru turin anin fui thrina mase an thil ru chu tu main an man chuak tur ani lo thunga man chua ani vai chuan vuak le an chodon ti tlem tur ani bokane man chua lova ei tur an ru thei ani ro chuan zirlai thiam taka ngai ani thunga hei hi dam chuak tura ti hre nei lo tura anin zir tirna pakhatane sipai ni tura an chermek te hian hunol hno khana te hi anei dang dai thei khop mai kum tina ku tan man thin pakhata chuan an pathian armeti samai cham chunga chi sanda a ei tu rop tak heng zir lai te hian chu chi chu anin chu ta thrina ne ai tamber ni tumin anin sual ta a anin sualaya achak lo fal le
adoi deuh te chu upa ten rui rualin an lo vila vuak hlum tak te po an nei hial thin nia soyani hetianga mi pano pang anin sam hi mi pui ro chuan munom le ennom thlirin an lo thlir thin thunga atopa chisla number chu choi moina bomonai ki nina an peta thrin ane Spartan ho hian cho anei chle bok an wanglaya khwalzin pakhat chuan zanria akil pui ve ni ome tuna zong Spartan hovina thi an hlau mi alo na chan hi ka hre chuak ta ati hiala an cho chu tuilo ati kher mai anei tur chu thil tui hang dum deuh ren run mai sa ba ka sathi chile vinegar te an pol ania Spartan ho chuan hei hi chotui bera an ngaya puanina an vaina nei thina ren takin anin sem diat thin bokane sa hi sapel mangin an nei boka ran han vul meulo sapel tu in sa ka pani chuan ama in apum bil thiang lova midang asem ve turania bai hana tur tok vel tlemte chu ama pualin a hon ve theya chu voi khata a evek tur ni in chumi huna chuan sakap tu te hi ina voi khat cho anei thina abak chu a hu ho veka e thin ni in sipai tura an chermek zinga asanga e chu heibak lowa chuan an khap vek bokane zanre ei khama sipai tura cherno pangte chu an zirtir tuin zona azot kwal thina an zona chu chhana dikom lo an chan thiam le adike ti turchi kan khuwa tunge felber ti borve lang hi ania an chhana soifiana chu afingin ngaidan mumal takan nei ti an lan tir tur hani bok plutar chazia dan chuan hetianga chhana thalo ber no pangchu akut zung pui an se tir thina ne zirtir tu under master tan po rorel thiamangai khop mai zona chan hun atop nuwa hian zirtirna akal pui dan hi ennon le thina nia a strict lu tukemo angil nei lu tukani chuan hremna a machon thina ne kum khata voi khat man thin kut diamastigosis aneya kut rong takte po ani ome sipai turno pangte chu mipui ma a handin tira an tor thei tok thlengin an vozui ta thina ne hei hi in ngai sakna ni lovin Spartan tan chuan choi moina sang tak ani thunga mipui ma a an vuak tur te reng reng hi an mani du thuwa in pe vek kania midanga in na an tuar thei jok tilan tiran tumna le chelna lama an inelna chi khatane he an thil chin hi namdangin hrengai hek lo le rom hun lai khan alar hlea in fiamna chi khata an nei zui ta hial boka edi zathum bor vela khan Sparta namte chuan romdal ram huam chunga enno mangin an chua sumdona hlok tak ani zui tak nge bokane Sparta nam hian salatan Philippines ho chu an koi khom thina an laka hian an nun a che thei viau bokane an laka rong taka an chet na tam tak zinga cryptia anti hitela salte chu no pang nun chan zirna tan an mang ta thina ne no pang te hi chemle ei turan pe a heng salte laka hian in dona te naw an ma chon tir ta thina in lambun na tanga thisen chhuwa na thlengin an zir zui ta thina ne salte hi lamliana te na an thona te an va be ta thina hei hi no pangte ral rel han zir tirna ani mai ba ka salte chu an khuwa a an din mun hril tu atan an mang thin bokane huaisen turle chhel tura no pante ta tanga in cher hriam ani awang hian Sparta sipai zathum lek chuan a hun laya sipai chak bera chal Persian ralian chu an lo dang thei nge a hemitruma hian mi zathum te chu indona muala an thifai vekane chu Spartan tan chuan choi moina duomber ania upataka thi te hne na hian choi moina an pengai lova an thana chuan an hmingzia ani ngai lo an nun pum an hmangliam thei chu thil za thlaka an ngai zo kane ma se indona thi te ro chu an thana an hming chin chia thin ania an thina mun chu an thlan mun ani ngal tlang pui bokane indona telve ngai lo meichia te po an thlana an hmingzia thei ani boka ma se chumi tur chuan thil pakhat an hlen chuwa ngai thunga rai chea an thin an pasal tha choi moina hi an khum tir ve thina ne Spartan ho ngai dana chuan
nau nei hi nu tan chuan a in do na mat chon ania Spartan sipai thatak tak tur hrin chuana ani bokawangin chuta rai chiat hi anomani chuan pasal tha nina an peta thrin ane hetianga sipaya in cher thrin ania wang hian tun thlengin Sparta sipai te chu khovelin ha hi pin ala soi ta zel bokane